Chỉ bay lệ việc cô lệ tuần trước mà cần in hậu tổ cho drama film room ti anh ấy kum somni palimi joy chu room ti reu te a afapa jack nen an cheng dona an room a chuan toilet le in bual na kil khata omin chauka ti reu te omboka an nu fa chuan anom na te te ma wangin khum khatan muwa anin chunga chuan tukver te reu te omin an kong ka honnan chuan pasco tangai bok jack chu pian tirata chu room pona chuan la chuak ngai lovin anu joy chu mi pakhatin kum sari liam ta khana rubawa chuta tang chuan chulai room te reu te chuan an la char char ani jack ka chu joy rubo tuin apong swal na tanga ron piang ni in jack tana in ti hlimna chun chu tv hlui to tak an nei chu ni tv a ron langte chu khovel danga cheng eliana angai china jack ka jing tho chuan anom na a bungra an nei sang sang te chu a thian te angain chibai asem den dena van bo ruak zau tak ti po chelawin room chunga thilom te chau chu asia chun an ni an nun rap thak tak chu joy chuan shilfia do lawin room pon lama thilom te chu joy chuan afapa shil bu ngai lo ani joy chuan arubo tupa chu old nick tia kawin zantin joy khwai khem tur chuan ron kal china kum sari lai chu tianga lo twar to wang chuan joy chuan ngaya nei toin aron kalpa chuan eitora ron ken china baka thomno tharte poron lei sak zau zau chen bok jekapo akum nga na birthday ni in aphur le a anu chuan ahman ro nei ang angin ke ka siam saka jeka chuan tv a mu thin te tanga thil chen khat lo she ve in a ke ka bati om lo chuan ati lung nur le a joy chuan old nick bati di lo chu chwa chalin joy chuan an mamo zwal pui chaw adil thei tho chila khwa thim chuan jeka chu an thom no bom te reu te a chuan dan pa nga in amut tir le a chan ber po old nikan akhwai khemlai mulo se ti wangani rubo tu parun kal chuan je ka chuan kongkhar ong atanga bi thlain anu ti natani ti asia chuan hlona wangin achuak ngam lawa chumi tok tuk thwana nei lai chuan joy hapui chu thlonin afapa chu pe in aka alo muama an tok thwan chu changthop chau ni in jek chuan thildang eya do a mase joy chuan thildang engma pek tur anei lo wang chuan engtin ma tilo atok le a je ka jing tho chuan toy kar thar old nikan abade president ana pek chu amua alom le a old nik chu magician tv mi anga thil nei zel thea anga yani nilengin akar thar nen chuan in fiama an pani chuan anin chunglam hoya awin min an thom an chia ta be se ni ma se ngai te bokin tu man an thom chun shelo an panhian in biak line jek chuan angai to na uite lucky chanchin soya joy chuan lucky chu om tak tak lo tho shilin je ka chu ati thinrim le a joy in thil dang ati lai chuan je ka chuan avoi khatnan chhuata sazulo kala mu a khoi tum lai chuan joy chuan lo mu in aron hota chu tiang ran nung chu ala mungai lo nen je ka chu lung nur pha le ni chu me zan zan je an siam lai chuan changthop ti ut palin akang chepa arim ti re na nan room chu vain old nikashat andu lo ani chu mi zan old nika local chuan kang muirim choron chenghala athin rim chuan joy chu kuta thak pha shepa alan dan chuan tharuk chung chu na tho tur nei tolvin an pathum ei khop cho tan tho chwa har sa le lo ni jek chuan an thu soi chu ngai thak lo tum ma se thoma siam pal ta lo mai old nik chuan lo shain om no kong khar chu hona tuma joy chuan afapa ne na in byak ti rai chuan khumlama chuan akal pui ta zoka chumi zan chuan je ka chu omna tanga chuak ruin anu te bula chuan akala old nik chu lo harin je ka chu muta je ka chu khoi tuma bana phar chuan joy chuan lo dangin afapa khoi tur chu phal lo ani nik chu thinrim takin tha vo chung chuan a chuaka jek po trap na sa hle a joy chuan lo nemin jek chuan lo chwa wang chuan ngai damadila atuk jing lo ni chuan an room chu vot emema joy chuan hitar an on lo ni ti shain old nik chuan anom na karen chu aw falo ni joy chuan khobota ri tak andam don lo baka poisa old nikan anei lo chuan real drama an thi mai lawa jek chu thutirin miswal tak pakhatin
kumsom pasari milek ani laya aruk bau thole chupa chu old ni kachuni in awidam lo en kolpui tura aina thlem dan le aruk bau dan te chu ashil ta a ama chuan apile aputinen in nuam taka hamok omna an chen chin thoshila jek chuan thingkung le hamok te chu tv a chom thoshilin alo oi do lawa jek chu lulul he ma se anum na pon lam chen chin chu joy chuan ashil chun zom zela anin chungdar thlanga thingro na tla chu muin jek a chuan na te chu an shin thu soin dot soya lo ngai ve tlat thung atoka tv anin lai chuan anu chu thingkung tile mishing te chu nom tak tak em ti zotin joy chuan khovel mi te chen dan chu uluk takina shilfia a jek po chuan anu thu soi chu oin tan chwa dan joy chuan ngai to ta ni tui chuang sowin jek ka chu dam lo angalan tirin aluak luitir ba ka alu khambul vela te chuan da kwalina tirim chia a jek chuan adu lo thu soin a trapna samai afa patraplai chu mu shom tima se tan chwa dan danga she si lo chumi zana old ni karun kallai chuan joy chuan khovotina ati dam lo thu alo chila jeka chal chu ahan khoi chuan tuisa wang chuan alo sana samaya atoka damdoya ken to tho shilina kalsan le ta a joy chuan damdoina shwai be seilaya chu tianga ti chu alung ni lo le a afa patal chu tlan chwa tir alo in be se ni atoka chuan ngai twana tharnein jeka chu thider turati in an chhuat pha chuan atela ama in pheldan zirtirin tlan chwa ka mi te tanpuina dil turina zirtira pona shwai chwa ni vele mishing tak tak ava munga tanpuina dil turin atiani jek chuan hlauhle ma se ti ngei chu tumta a old ni karun thlen vele chuan jeka chu joy chuan carpeta chuan alo to ma alo trap dera zana thi thole a thi chana chuan old ni ka chu lo pu a ni ka chu chia in carpeta la in tuam chung chuan no pang chu pon lama akeng chuak ta a pick up nunga daina phur chuaka jek chuan truck tlan chu she thein ain tuam na tang chuan in phela avoi khatna na van borak an mu chu ro pui ti le a truck tle ma tlan muan deuh chuan film khur taka zuang chuakin old ni ka chuan ron mu a ma se jek chuan mi pakhat ui kai wa tok manin old ni ka chuan je ka chu motora shwai le tuma chupa chuan lo ring helin police phone a alo wawa old ni ka po chuan je ka chu chhuata nu chhia in atlan liam santani jek chu police ho local ma chuan om na nga ya omin police ho bula chuan anu chungchanga shilba ka anu ha muam chu mu a in tere ute a khung be an ni dana soi chuan police ho chuan an din mun chha zia shain backup an kawa in te chon zong tangala darka ri lo te nuan joy chu him taka chan chwa ni in afa panen chuan anin mule a hwai sin na le fin na wang chuan afa pa chu fakin anin ko a kum sari lai shen be an ni na tanga zalen na chu an lom ta a atuk zing lo ni chuan jek chu damdoin khoma harin tukvera dakin khovel tak tak an mu chu awoi theilo hial zokani joy nen chuan showara avoi khatna nanin bual dona jekan tui kho thla chu hlangma se ngaya anei chunzom ve zela doctor chuan ron endikin an resel that thole ni engan mu tam ngai lo wang chuan sunscreen tam tak in noya khwa eng an ti deu poa sunglass bun thin turina cha a no pang chuan doctor biak cho she in thil soido nei chuan anu beng bula chuan a thil rozela joy nu le pa Nancy le Robert poron thlengin an fanu rei tak an lo chan to chun ron ko a abo thu ta tang khan aron kirle an be singam to lo lo ne anu le pa ti chu lo in chen to in anu chu lionen an lo in date mek bok ti chuan joy le jek chu shwai honi in reporter tam takin an lo zui boka jek chu le lona lon ngai lo wangin puyangai china lio chu muin an nu fa chuan alo lom thiam hle thung anom rei do nu chuan Nancy chuan jek ka sam chu tana du'a ma se jek ka chuan asam chu chakna petuani tho zoitein anu chu shila zanya nei lai chuan an chung kwa chuan chu tui tak jek kan la shat ngai lo ein avoi khatnan ice cream jek ka chuan a e bok joy chuan apa in jek ala bimya lo ti she chuakin jek ka chu pong swal na wanga lo piang ani wang chuan biak nuama ti lo lo ni afa pa pom du lawanga apa shat wang chuan in hnial buain jekanen chuan an ruma thinrim takin an kalta a atu kaloni chuan joy chuan a thiante ne nan thalak je ka chu muin ani room khata khung be ani laya thiante nunuam tak an mangbik chu lom bak lo ani
Jack po anun thara chuan in a just hlei thei lova omin anu bula chuan a om chota tu ma bengai lo bok Leo chuan a besom pein apa angmai na oma joy chu ruk bona tanga zalen ni to ma se limna alatung lo nen depression na satak anei phani Jack a peilo chung chu infiam turati in anu nen anin ho pha she boka ni teliamin an chung kolower chuan an trial ni nan puisan ma mo don thule sum mu dan ol samber chu interview ne ani thoron chila anina journalist ron kalin joy chu interview ron nei puita a zona maksak tak zotin a rubo tu ne na anin karte ron zota chu chuan ama ayana sain nirulam boina thlen pha ba ka interview tu chuan engwanga je ka chu nu cham ina da torangen longe ni ti zotin mani ma sialwanga puwa an interview na chuan ati thinrima a depression po azwal pha hle ni atuk zinga lo ni chuan Jack chuan anu chu bathroom chhuata wa muin mani inti hluma tumalo ni ma se damdoi lam thiam te chuan chanmanin damdoi na dani a Jack chunan si le Leo te bula lo omin ama point hongin midang bula om chunga ya anei ve tran to a Leo chuan awi ron hrai hoin Jack ka chu ati hlim pha hle a ni khat chu Jack chuan Nancy hena asam tana du tho shilin anu thona du a achakna chu ama aya anoina mamo jok tho soin Nancy chuan hlim takin Jack ka sam chu tan sakta a Jack chuan Nancy chu amangai tho shilin Nancy po chuan alo shilet ve a chumini chuan an chenom no pangten Jack ka chu in khel puya run somin avoi khatna dan chiana siam veta anin nunglama nin khelai chuan Joy chuan hlim takin alo ena annu fa chuan in kwa in Joy chuan asamin rangtaka damtir thoshila hunteliam zelin Jekale anu chuan thil thar tam tak antonga restaurant shanga te pa ka tele shenbe anni chung zonga an kal theilo na muna ten kala Jeka chak thin ang takin anina chuan hamok anda boka an pani chuan an mudun lai chuan Jeka chuan anom thina room chu tlole ngena Joy chuan makalo ti viau nai na lo phal saka an pania ruman bakale chuan Jeka chuan anom thin laia tuna chuan alote tak jok thu asoya an kalle ma chuan an ruma thil om ho chu ama ti dan thinang tho khan amang tha ta dia dia tani khati jong khai movie kan thir hole tur chu ni e